kaushan upa le ram huai ole tuna kan soi tur upa dar tin thanga hi pafel tak le patlom ngai thei tak pathatak mai ani a aram ri na apianga hian bible hi akeng thlap zel ani azan mudon apiangin a chiar ji thina ke ngei po hi anun dan mit nge ya mutu kaniti kan zeptel lok ani e ama hi senvon khochuak ni in tuna hian aizol zema boka anupui atule fatenen an khosamek boka tin tuna hian zema bok EFCI kaushan upa animek bok ani he athil ton hi thil tak tak thil thleng tak tak ani a ama ngei phone a kan zo nu in han phua chop ngai lai deuhte le han rem khom ngai deuh lai te kan rem khom nu in kan ron siam don ani a ngai thlak hrom deuh lai te le tongkam man dik lo lai deuh te a awmani chuan in mi hriat thiamna ka ron ngen ngal bok ani e September ni som panga ni ta in ka hria seling le tlang nuam in kar tlang nuam ram chung ani ma zoke chumi hmuna chuan lawatana om deuh mai ma se tuman an lava lo ti hriat deuh mai hi lawatan chuan ka wata a ri po nei lo chuan ma ni te chuan lo bing chu ka nei ta ani ti chuan hunte local zelin kalo po chu alei a tha boka bu le thlai pon an ngei kher mai ri nei ta lo chu mani chau chuan khohar tak chuan ka riak ta zia engma phei chu ka tong chuang lo na po thatakin ka thok ve zela nima sela zan khat chu thil du om vak lo chu ka tong ve ta ani chumini chuan nidang ang bokin na chu ka thok le a ka ti tur ang te ka ti zo nu chuan thlam lam chu panin zanria te ka buat seya ma ni boy chuan ka boy ve hle mai zanria te ka ei kham nu chuan bible te chiarin mutzai karel ta a chutia tui taka ka muthil lai chuan ka thlam kai tren chu aron rapri a chu ka hriatin keipo ka thu chuak ve ngala kongka chu ron hongin palian tak dum thul mai hi aron kun lut ta du maya atir chuan kanau panlaya kan kom ve thin tuna zema boka khosa nima sela ani hi boral to a aming hi tilang chia lo meila a chung te tan hriat a hram palange zu du deuh mai ani a zu awanga ril ru boi kan ti ang chi hi ani chumi chu emoti in kamutui lai min ron ti har awanga thinrim deuh tun chuan enge iron ti don ti in kalo vin ti dewa ma se kam khat pon min chang lova ti chuan ka thulai chu na zet mai hian ka biang ding lama hian min ron beng ta chor maya ti chuan ka thin chu aron sata phat maya idu ani mo ti le ka chempui chu ka la ngala ti chuan ani po chu atlan chuak ta a ke po chu chempui nen chuan pona chuan ka tlan chuak ve ngala thlam chak lama a chho ni in ka ringa ma se ka hmumia lova ti chuan thlang lampanga atlan thla chu chhum jingkara aliam tur lai hi ka zuk humana kamei chem tlem lavam deuh chu la chuakin ka votrek ta chuaya local ro thlasang emo ramhuai emo po ni la ka hlau chete ei lo che pathian fa ka ni hi nang ni hne thei chi ka ni lo ti in ka in hro sapa boka ti chuan are tak wang chuan thlama lut le in chumi zan chuan chin khat ma ka ching te lo ani anua ka hriat le dan chuan kha ka lo nei na lai kha thom le thil soi a oma wanga
nei ngam lo hi an lo ni awm e mahse keini pathian ringa Isua neitu te tan hian engmah hlau tur a awm lo tih hi ka sawi duh ani min benna lai pawh kha a hnua ka in en leh pawn a vung nasa ve khawp mai ka chhung te pawn keimah a ka riah chu an phal tawh lova mahse patling mahse patling tana han riah loh ngawtna chi ni a ka hriat loh awangin a hnu zelah pawh ka riak leh ta zel tho a mahse pathian zara engmah in min ti buai ngai tawh lo tiin upadar tin thanga chuan min hrilh ani pathian hi a tha ani engtik lai pawh in